Ole khiu tu zong zong te zawai chi bai le vek kule tun tum chu pu Samuel Philan en karan lang dun le don ani hei kan lan dun da na hi mi tam tak chuan in he ngai lo lama te kan lo ngai the ma ro chu a video hi voi khat ka lo zai pui to phale me ma ama ne po kan in pi a i du phat lo mong thin ro min ti a trong kam tha kan le don ani Philan sang zoli la kum hlui khoi atron chemo ti kha kum hlui thla nan kan ron zai pui ve le don ani zorun mi zo channel chuan kum thar lim taka mang turin du sakna kan hlan cheu zawai kum thar che bai kan bu fek cheu ni kum hlui khoi atron chemo ti la kum hlui thana kan se don ni cùng cỡ ta dòng mual pui ăn liêm dầu vàng nung lui ăn trắng ta đồn trắng hia hình lai một nụ thô về gian một chi na har nghe cùng lui ô cùng lui căn ti vong vong khói á chuan che mò cùng lui ô đắng ta kinh liam mây ro căn ngai em nghe lim đi giống te kha ti re lâu liam quy ta bật lai hun lên kim te cần lên lai ni te ngày lai lung du te nên lung rua la em đang ren dong lova se na vang ni zong kha au ruai kanua mi liam pui ta sia khoya chuan che mo kum hlui o dang ta kin liam mai la kan ngai em ani lim ni giống te kha liam pui ta mo van nuai ram zau kho ve akan le chung hi zong in kum hlui ngai lo reng an om lo dam lai parang chuaya chatuan ram khen huna zong cùng hlui ngày lung lên om to lo khói á chuan che mo cùng hlui o đam ta kinh liam mai la kan ngai em ani lim ni giống te kha ki re lâu liam pui ta mo kan ngai